Nangni ni vem ka hre lova, kei chu a hming atangin min hip nghal a, pasal tha ngaithla thin ka nia. Pasal tha lovers maw? Sih huai ngaw a ni. Noami pa channel ami kan bih chiang ve nghal ang. Come on. An channel link ka rawn dah chhuak leh dawn description leh comment section ah min lo sub vek dawn i aw. Umm hlauhawm nghal riau ni aw si huai. Umm tun tum kan ram vah na tur hmun chu a pilrilin a hla dawn hle mai a. Khawi ram ah nge hotupa? Ka sawi dawn chu mawle. Tu mah la kal ngai loh ram a nih vangin a ram a ngawiin a nawp tha hle mai a. Khawi lai ram vel nge niang le? A va mak em aw, lo ngaithla phawt ru ka sawi dawn chu. Ramsa mai ni lovin ram mi pawh an awm ngei niin a rinawm. Tuma la kal ngai lo na i ti bawk si. Ram mi an awm ang i ti leh bawk sia. I thuthlung hlui leh i thuthlung thar a va inmil lo ve, hotupa. I primary sikul luhna a chhia a ni maw? Eng pawh chu ni sela, riak lut tura kal kan nih dawn avangin silai mu leh buhfai ṭhem tak ken tur a ni ang. Tuai leh dawizep tan hmun a awm lo vang. A ram hming chu Sihhuai ram a ni e. Pui dawn e. Hei hi a ram map chu a ni a. Satellite tanga lak latest ber chu a ni. Hotupa, matric pawh pass lovin sap tawng hi hmang thla ve zen a. Lo ngawi mai rawh. London ah phei chuan pawl sawm pass lo pawhin an hmang vek. A ramah hian network awm dawn lo vangin GPS a hman theih dawn lo va. Luna hian pu kap sang tenah current awm laiin lo xerox a la, ka insem theuh dawn nia. Tiang map nen ringawt te chu kawrfi van har duhawm vele. Kan bo ngei dawn ni Thianpa, kan bo ang. Helai ram ni lo, ram hriat chian sa kal mai ila, mi kal ngai lo na kher a kal a ngai mi. Nang hian ram hriat pawhin ei mi? Kan ram chhuah tawhna ah chuan nang hian eng ram sa mai kap lovang. Engvang chuan nge kan kah lovang? Silai kan neih hi. Silai chu awm mah se a sa kah tur ram sa an awm lo ni. Chuvang chuan ka thu hi awi ula dik a ni mai. Ani chuan hotupa engtikah kan chhuah dawn? Engtik nia emaw chuan kan chhuak dawn ni. Engtik ni emaw tih ringawt thaw tan ni mi? Ngawi rawh Lulian, nak tip nak thaiah khuante vikah ar vawi hnih khuan hnu ah kan chhuak dawn ni. Umm ani chuan naktu atangin engkim inpeih sa vek a ngai ni chu. Zan tlai tawh bawk a, tinzai kan rel tawh mai dawn mi hotupa. Ye, va haw tawh mai rawh u. Mang tha u aw. In in nih loh hi. Nga? In in nih lo, pu buat a tin nih hi. Bawk rawh. Hawi la ni mai lo. An in a maw ti vel. In in a maw ti ve thung lo. A ni chu riak lo se kha pu buat a kha har lawm ti khan. Ka duh te u lo mai hawn pui ru hawn pui ru. Kha i thianpa kha diaper thlak a hun tawh hawn pui rawh. Aw mang tha vek u aw. Si huai ngaw. GPS lampang engmah hman theih dawn loh hlauhawm dawn a ni aw. Zawhte ki nei a hmuh piang an thi tiang deuh vel kha a ni maw a chanchin a sawi kha tuman a hmu chuang si lo. A ram vel chu nawm hmel ve. Nikum lama An lo vel ni awm tak a ni an rawn tih lan hi chu maw. A ngaw lai te khi ti lang siu turu. A ngaw chin khi chu chhah zek a. Eng ber nge kan chan dawn Thipa? Si huai ngaw hian maw? Aw. Tuna si kan eng lo turah hian a kamah hian Rero leh Sunlu awm a chu chu kan chang khawp ang. A suar lutuk pathum pawh rawn chhuak thei kan kap hlim hlim tur a ni. Ka ta maw? Aw. Nuam dan. Min hum tir ve rawh aw silai hi aw pakhat tal chu ka kap ve ang aw. A kha silai hum sawi ve zet chu experience pakhat mai ni lo he silai hum tur hian. Experience nang pawh enge i neih bik le? Nga? Experience nge i neih bik a nang pawh? I hre lovang sawi tur tam lutuk a hmu Khawnge khawnge i neihna chhan tur? Ka nei teuh. Engmah hi nei bik awm lo e. Enge? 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 Ka ti awm ve. Enge? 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 Eng thil nge? Hei scooty hi kan ni khumi te scooty maw ka tia. Eng maw? Ka ni khumi te scooty maw ka tia ni lo. I van ho em em ve. Ka van hai chiang em em a rawng a lo in ang chiah nih hi. Khati hlauh nei mi tlan let pui. Ka rawh a ang ve alawm. Ka rawh le. Ka rawh le. Chhuk thla leh mai ang hian. Hna ka peih tawh lo. Nga. Ka let dawn. Eng ang nge? Ku nep em? A thian pa ka tiang tur ni ngai lo ka hriat sual ve pal alo maw le ka tiang a awm tur ni lo lawk rawh thlamuang takin kan kal ang lawk rawh hma hruai leh rawh nang i hmel nen a inhmeh zawk pawh lah le nep lutuk a hma hruai hram hram rawh a patling lo thin a thil ti dan hi maw ka ti tawh dawn lo ka pawp mai che ka pawp mai che ti dawi bawk a nih kha tiraw Vawikhat mah tikhan awm tawh ngai suh. Lungphu tha lo te kalpui lan tinge tiang an tluk khum tawp chenga tikhan i pawh haw thei dawn ami? Ka duh miah lo ni kha tiang kha ram vahna kei chu. Ti daih la thianpa ngona an tih hi i hmang ve tawh em vawikhat tal. Ka hmel hi sawi tawh suh vawikhat mah ka rilru che han aw. A ngona i hmang em ka ti mai mai lawm. Ngona ka ngai lo. I ngau sa maw? I ngau i ngau sa nang chu i ngau. Pathianin min pek. Ka vun original hi ka duh ber. Ngona ka mamawh lo. Ani leh ani leh sawi sa ang. Kap ta la nangmah lo kap ta la sa hi ni leh a za ve za ve mi ka insem dawn. A teuh lo a bawp chiah chang dawn. Hoi silai kha ni chuan keimah ka keng ang. Nga. Silai kha keimah ka keng ang. Engah nge a bawp chiah in pek bik ang i thlen chin ka thleng ve tho lo. Ram vana i kal ngai lo mi vekhat mah ram vak a hnung zui chuan a bawp chian hlawh hre tawp rawh chu chu. Chuan hma ka lo hruai ang khaw in ni chuan. A pal chuan a kaw chhung ma hruai ngai lo keimah khal hmasa dawn. Ka hnung zui la ni mai lo ni chuan. Sa mu thut lan tinge tia ang hnung chuan. Lo rawng ka duh bik lo. Silai kap thei dawn ami. A phelin ka in phel ang a bawp rawng ka duh bik lo. A bawp chauh duh lo chuan a kaw chhung tlem ka peng che ve na. Silai keng chu tih ve leh kher lovang. Awm zia awm lo. Khawl suh lo kal va va dawh kan thleng. Ram chhuak te chu an insem. A la hla ve mai nang an kalna tur hi aw heti hnial buaina chi pawh ni lo. An buai hle mai. Hrim hrim ah hotupa aw zawk ang hrim hian i awm ve zia mai. Silai keng tu ka nia. Aw ka keng a ni mai lo keng a ni chuan. Kena ngai lo kiman. I kah chin chu maw ka kap ve thei vek. I kap thei lo kap thei lo. Ka kah zat pawh la kap lo hrim hrim. Pasal then ni lo maw? Sawm atanga sawmthum inkar chu ka kap tawh ang. I a kar a va hla ve. Ramngaw thlen hma tangin nan tlan chhe nghal a. Inmil lo ropui hnial char char. Hetiang hi chu ka ram vahpui teuh lo mai kei maw. Kawng an hai e. Ka fel vat rawh. A ka hre chhuak tak. Kan hnung lai pawh ka pamawi min ka hruai lamah hian. Ha? Ka pamawi te nen pawh kan kal tawh mau sa tin lampang kawng lam lu ka rawh. Kha kha maw? Aw lu ka rawh lu ka rawh. Ni lo vaih chuan aw. Lo kal mai mai teh. Ti hre chiang ve rap thlap si. Ka chiang em. Kal thang lutuk hi maw? Ka vel em. Kal thang si tira te va buai ve. Aw i hawi a nasa em a ke pawh min ti buai vek alawm. Lo kal rawh, lo kal rawh, ka kha ni mai lo kal rawh. Nge an rawn let leh dawn mi? I hria ka ti reng a ni. Aw a rawn let leh dawn e. Hei helai chhakah hian thlam a awm a, helai hian thlam a awm a. Ti hre chiang ve rap thlak chu ni lo a ni lo ni lo ka ti mawlh mawlh a. A rei ve tawlh tuk i pawh ka hre vek bik lo lo. Hah phah hre bik em. Ti hre chiang ve rap thlak si a thil a. Khawi silai kha. A tul lo. Khawi. Ka rawh. Silai ti ve zia su. A hruai tlak pawh i nih loh hi. Experience nei mang si lo silai hi chu ve zia le. Ka. He lampang chu ni tawh hrim hrim ang ṭhepa. He lamah kal ang. Lo kal rawh. Ka ka tlai dawn ania. Ni tlak hma kan thlen mai nge nge ngai hmun. Hma zawnah hian kal zawk mai ang. Nga. Hma zawnah hian kal zawk mai ang. Hma zawn chu ni thei lo. Hma zawn ni thei lo reng reng. Va en chhin phawt tawh mai dawn mi nangman. E khai a, lo kal rawh. Min rawn hrilh leh mai dawn nia. Kawng lo ni ta se ka rawn let peih tawh leh hiam lo ka rawh. Lungai sut che. Thil hi chu han ti phawt zel mai la. Mi ek kawngah kal. Phun phun nghal ve zel ta suh. Hruaitu te thu thu in awm tur. Chin kan kal na kha ek in kawng lek alo ui lutuk a. Ka hre vek bik lo lang ti pawh tawih na. An ram vak tur an nawi tlat. A ti tawt tawt mai, an mic in a man pha vak tawh lo nih kha. An reh hmak. Saw nang mihring hi a zui sei sei lam le. Aw pik te chu awm veng chu. Lo kal rawh lo kal rawh kawng pik a ni lo lo kal rawh. Kan leh zel chu khaw tang kan kal ang. Khitah kawng dik tak a awm kha. Kal rawh kal hmasa rawh. A rawn let leh mi. An ni ram chhuak tur hi an nawi lutuk a, silai chungchang a hnial char char a, pa pakhatin hlauhawm emaw tiin a scooty hmuh avangin an tla chiam a. Kawng an hai a, a vawi khatna ah mi ekin kawng an kal a. A vawi hnihna ah tul pik an lut a. An rawn let leh pakhat zawk an kal leh dawn. Sih huai ngaw thlen hmain an buai hle a ni. Pasal tha lak tlak lo pahnih. Ka nui ti zir tuk rawn let leh. Ui. Pah pah mai in a vawi hnih chu kan kal sual ta. Ka kal hma khan map kha ka en ve vek asin le. Sih huai ngaw kalna map te kha chu ka nei a. A kan chhu dik lo emaw ni aw. In xerox sual anih chu. Kan va thleng har dawn vela tih chuan ka lo chiang lo ni kei pawh hi chiang emaw kan ti a. Ka hriat loh thei chu thian pa hian ka sawi Silai kha le thlamuang takin i awm rawh le khui silai kha keimah ka lo keng tawh ang e. A thu lo. Vawi hnih i ti sual tawh maw ka lo keng ve tawh ang e. Silai ti ve zia suh ka haw san che nge kut khan ti ka ang. I silai ni bik mi kan haw chawp ve tho nih kha. Ani tu pang keimah lo min haw chu awm rawh ti khan kawng dap rawh ve tawh ina. Hei bak awm tawh hleinem. Lo kha rawh. Lo kha rawh lo kha rawh hei bak awm tawh lo hma hruai rawh kha silai keng kha. Kha enge ka la ka la ka la i dai lutuk a. Hawng rawh hawng rawh. Dai lutuk nang hi a. An nawi dun khawp mai. Kawng vawi hin hai nghal a. Pawh hian thlam hian chawl phawt ang. Kan thleng awm em. Thlam hian chawl phawt ang. Tui pa. Nga. Zial te hetah hian thlam hian zial te chu chawl lawk. A khai a thianpa kan tlai tuk a. He pa hi. Hawr hawr rawh tih pa chawl lawk a ka hah tawh kawng ni lo vawi hnih min kalpui maw ban kha hrun tur awm lo hei. Chawl zal chu kan thleng har dawn tuk hi. Kan chhungte tho lo man ni an mahni hi maw kan hre tha lutuk alawm hetah khuah pawh hei hei i fan mawl ve reng reng a. Enge ka mawl na a. Vawi hnih hnih min hruai sual a. A hriat reng thei bik lo thil hi. Ram mi deuh, ram vachal deuh zawk ka ti ka zui ve che a. Min pu chhiat tawp zel lo tur. Tiang chuan sa kan kah pawh ka ring lo kei chu a. Ka map kha ka en kha dik vek thei lo bik alawm. Ka phur teh zan tawh lo. A bawp ringawt chang tur chuan maw ka zui hla ve si che a. Ka hma hma a sawi zin. An sawi te chu a. Kap ta ila a bawp chiah kei chuan ka keng zo dawn a, a bawp bak chu i pu zo dawn mi? Ka put pui dawn teuh lo mai che kei chu. Ka put pui dawn lo che, hre sa rawh. Tuai ai bak i hawn lo nge? Ka put pui dawn lo che nia aw. Kei chu ka chan tur a bawp kha ka hlep anga ka kal hmiah ang. A bak chu i tih tin rawn ti ve tawng a ni mai. Lo chhuak tawh se ka kap bik lo ang. Mai. Lum lutuk e. Ka tui pai hi a pai tu hian kan in ve mai mai nge. Chhuah la hal em. Ka pai ve reng aw. Min ti thik suh tikhan. Aw thik chu ka ngai lo a. Hei. I bottle ai lian ka pai. Lo nei ve ni maw. Kan in ve nge. Ti thei la thipa in nu hian in a hmuh thelh fo lo che maw. Nga. In nu hian a hmu lo thin che em? Eng emaw chang. Engti zawngin maw? Hei enge hlim hlim thla maw ti ringawt thin lo che maw. Mi hmusit miah suh ka rin ang che thin pa. Taka eng nge Pu Buta te hi sawi phur ber ber oh rawt chhuak tu ber ber zing ati nge an rawn lan miah lo. Ka hre lo hemi te hi mahse mi chu ram chhuak thang leh kal thang an ni an kap thei lam sa pawh a nau nen khan an kal hmasa te rim a ni mahna. Pawi lo tawh. An kal ve thei reng lo mai ngai buai. Kal duh ai chuan nuam zawk ti hian vak an ti thu a mai. Kei chu ka thin a rim mai dawn teh si maw mah maw. Nge. I ngam hrim hrim em hre pa. Nga. I ngam hrim hrim em. Khai a. Thin rim. Te ber khan min thu hnuai vek a tum Min control zel a ka peih lo kei chu bulah khan ka awm tha peih lo kei chu. An tih thu em kha hman zanah ka ka thil sawi lai pawh kha. Awm ve se ka sik sawm vek mai a. An ti thu bik kal chiah let erawh an ti thu dawn ni kha. Ka ti kha ka peih lo khi chu. Sa pawh ka bila a cham peih lo vang, keimahni kut ah vek a dah tum ang. Ka te ber kha ti khan val upa ang chin a awm tir a ka peih lo. Min hmu phur min hmu phur. A pawi lo thin pa. Kan kap ve awm e, mei lungai ta suh. Silai kan hum ngam e. Enge ram reh au. Besi suh besi suh. Ram reh au anih chu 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 ram reh au. Chhawn reng reng suh ang che. Enge. Chhawn lo tawp rawh, i chhawn a nih vaih chuan a ai hnai a rawn kal dawn. A aw ringawt chuan tinge a ai hnai chuan a lo kal thei ang? I duh leh chhawn rawh. Aw kal thei mi. Becheng rawn a suh, chhawn reng reng suh che. Kan kal leh tawp mai dawn min nih chuan. Nia ngai. Hei, khua pawh a ngui tan dawn tlat, a chhan chu a hmun kan thleng thlak hunah chuan riah buk sual te ngai dawn sia maw? A hmun chu i hre chiang maw? Ka chiang, ka chiang, lungai suh ṭhipa. Ka rawh hma hruai la ni le. Maw rawh aw. Kawng hi sava tam tawh bawk sia, riah chawhmeh tur vel pawh silai mu thun angai. Zanriah ei tur vel pawh va rit, sava vel pawh kan tawng reng hna. Eng mu ngei thun a? Silai mu. Silai mu te chu ni e, eng nge a hming te nei ve em? Ka rawh le, ṭhipa. Khawi, hian kal leh teh ang. Hei a hnung zawk ka kal hi aw vawi miah suh thiam pa aw. Ka khai a lo ka kua puar lo. Eng emaw min su thawi deuh thuak in ka hria. Nga. Eng emaw min su thawi deuh thuak in ka hria. Ai zel. Ka ngaina lo tan riau mai kei chu a. I ngaihtuahna hlauthawng chu mah thianpa engmah awm lo. I hlauhthawnna mai ai rilru mai mai hlauhthawnna thil Boruak hi dik lo tan. Eng emaw in a thlir tlat tur ni ching pawh khan maw? Kha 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 kha. Zet. Enge aw? Awm a hre tan tlat. Engmah kha hmu lo, awm lo engmah. Ah. Kei chu. Tlai lam vel lo maw thinpa hlau. Sa sa chhia vel nia sa chhia vel erawh. Tlai lam vel chu nawp tawh a. Engmah hlauhthawn tur awm hleinem. Engmah hlauhthawn tur awm hleinem thinpa hlau reng reng suh. Si huai ngaw an kalna hi. Thlamuanna ka tlachham tan. Engmah hlauthawng suh lo ka rawh lo ka rawh. Ina ka awm lai nen ka thinlung awm dan hi in ang tawh lo. Engmah hlauthawng reng suh suh pa kawng chhung chuan. Iti mi thla rawh. Sa ten thei sin mi thla rawh te ka kah thei ang. Ka rawh. Enga ti nge maw ni chu. Enge min pawm ve tlat ti khan sa ten i thei rawh be si suh. Sa ni lo thianpa. A ri kha sa ni lo. Hetiang hnim hnim karah sa awm ngai lo. Thlamuan lohna thil a ni. Lau su thin pa aw. Aw. Hei hei hei. Hnawh su che khan. I thla muan loh kha nang. Hlau suh thin pa te a silai hmawrin a va hawl laiin a lo nam a. Nuam phai chu che chim awm thei hrim hrim. Lo va nam vel mi hlo ve tawh nak laiin. Sakawlh te ni thei si kha kha min tawk tar kemah chu ka haw dawn ka duh lo. Sa ni lo chepa lo le. Ma hruai leh rawh sa ni lo kan thleng tep tawh. Enge min nam? Kan thleng tep tawh tin lawmi ka lang ka lang ka lang. I nei pe mai. I dah khan in tih pa teh lul nen. Tunge hriat loh thil vai nam chilh chu duh ang. I nep tlat i awm dan hi. Lei min tur aniang lai mi kha chu. Hlauhawm thil ah pawh min phatsan i tum ni kha. Phatsan dawn lo che thianpa kha chu thian chhan thih ngam ka nih hi. Ka thin a phu nasa chu. Thian chhan tlan chhiat ngam ka nih hi. I tlaw em ai. Hei ha. Le le i hnung kha. Nge ni zia enge nge ni zia nge ni zia le thianpa le. I tha em i tha em thianpa. I tha em? I kha chi, i kha chi lo? Ka chi lo. Kha paracetamol kha. Paracetamol kha. A ngai lo. Ngai lo su. I covid ani hi om dan hi covid. Kal mai rawh, kal mai rawh. A ngai lo. Ka lawm. Kal rawh. Lo ka kai in che than su. I va do em em ve aw. Min kai rawh. A hma hian kal hmasa rawh. Ka kal hmasa duh lo. Ka hma hruai la, ka hnung dawl bawk rawh thianpa. I va han mawl e aw! Engtinge i hma ka hruai nge hnung ka dawl thei bawk ang? Pahnih chauh kan ni hi. A laiah ka kal duh lawm. Engtinge lai i kal thei ang? I dawi em em mai a, a hma kal rawh. Kal rawh. Ka duh lo, hma. A hnung pawh ka duh si lo, engtin ka ti dawn? Kan kal a ngai lo, engtinge a hnungah ka kal anga hma ka kal thei bawk ang, kal rawh a hma hian. A rualin ka kal mai ang thianpa, i rualin. Kal rawh, kal rawh, i rualin ka kal dawn lo. Hlauh tur awm lo, hlauh tur awm lo, engmah hlau suh. Hei silai ka ken hi hei ka kap dawn hei hian a rawn lang rawh se sal chhia mai mai a nih kha enge mawle patling aaa khai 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 a thin pa enge thil dang a ni lo eng chu maw ka lo in hum huai ve lawk teh ang kha kha i hum ai huai bik niin ka hria. Silai hum leh hum lo hian huai leh dawh hi a hril lo. A thu lo thu lo thu lo. Hum huai ve lawk ang. Su su. Ai ai ka hum ve. Ngai lo. Ai ai ka hum ve. Ti su. Ka hum ve tawh dawn hrim hrim. Enge ta nge ti duh lo silai hum chu. I va han ho e kha. I hmeh puak daih kha silai mu. Kan nei tlem tel dawn te kan ti dawn. Ka hmet puak ami. I hmet puak e. Mu khat chiah kan nei tawh tikhan chuan. Kan kah ṭhel phei chuan kan hlawhchham ni mai te kan ti ang. Ha? Aw. Nge rawn tlak kha? A thlawn lo e. A thlawn lo silai mu, a thlawn lo. Ka kah anih hi aw. Ka kah anih kha. He? Nang pawh na tunah lawk pawh nangman ngati nge i kah i ti kha. Kap bik. Ka kah anih hi a bawpi chang ang nangman. A teuh lo ka kah anih kha. He? Ka kah alawm. Teuh lo mai. Keimah kah dik tak. A bawpi chang ang zawk ina. Han phakar vele ngati nge i kah i tih kha. Ngati ngati nge i kah i tih kha ni leh chin mi kha engtin nge i tih dawn. Ka ti lo kan chu buaina a puak nih kha ka ti. I fa han. Ka ti leh lo. Keimah kah nih kha. I pu thei. Saruang hi lo pu rawh. A bawp hi chang ṭhin pah aw. Vang bawp chu ka chang a. Tlawm ngai rawh. Ka kah ni hi. Khawi dah? Hang awm daih lai sa kha. Enge awmzia? Ro dai. Nangmah ni maw? Nga. Ka kah ka ti vangin I kah i nih tir i duh vangin i la san ni maw? Min check rawh. Ka tiang thil lian te ka thu ruk thei ang. Ngatinge bo si? Kan kap chiang ropui si. Helai pawh a rawn tla chiang a mu reng lawm kha tunah te khan i kha bo. A thianpa kan vah chhuah na hi thil dik lo a awm tlat mai kei chu. Kal chak suh kal chak suh thianpa kal chak suh. Hai ka duh lo kei chu. An chhi dawn ta. Kei chu thianpa saw lai tang kha ka ngei tha tawh lo. Nang ka ngei tha lo kei chu. Ka ngaih tha tawh lo reng reng. Thipa a ka ngaih tha thei thlawt lo khi chu. Awm leh mai ka zawng kha ka ui e. Ka ti nga rawn mai mai tur kha chuan a. Thipa thipa. Hei tho tho thipa tho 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 rawh. Hei thipa thipa tho rawh. Helai ramah hian tu thu in nge an lo kal? Ka ka hre bik lo miss. Ah thiannu. I thianpa kha kai tho rawh. Thianpa. Tho rawh ti che kai tho rawh ti tho rawh. Tho rawh. Thianpa. A tho thei lo thiannu. Kai rawh i va han zei lo tak. Mai va rawn la har deuh ve ka khaw lo tep lawm le rawn ti har deuh ulang chuanin postmortem ka ngai tawh dawn nih hi thianpa lo awm hle mai a in thil rawn tih dan chu ka tha ka tha ka thaw hawk hawk tawh ka thaw zang ka thaw Thaw zang tawh thaw zang tawh tha lutuk tinge thianpa i buai tan alo thianpa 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 thiannu ka thianpa i lo en teh hi thaw buai ve leh nia thianpa a thaw buai ve leh nangmah mamawh che aniang engtin ami ang khan ti ve leh mai rawh lo en rawh enge enge ka khat mai lo ka thianpa chunga hmai lak hei ti ve lo. Ka thianpa kha min ti ve tur nia. An va han nawi tak, a thianpa thi dang kha lasi anga rawn lang hian a zuk fawp a zuk ham a nung a, ka kha lo chak ve leh an ti der ve a, a beisei angin ti ta si lo a, a zuk dek a, pasal tha nawi ṭek ṭek tak an ni. I thianpa pawh kha thil chauh alawm ka bar, ka muah reng reng lo, thil hi damdawi tha tak a ni. Helai ramah hian enge in lo tih dawn? Kan lo kal mai mai ni hi. Kan ram vak dawn ni hi thiannu. Tei ve mai mai ni hi. Helai hi ka ram a ni tih in hria em? I ram a ni lo. Sangi te ram a ni hi. Mahni pawh kan kal reng thei pawh an lo vek alawm. In ka ram chu lo tih ve ringawt le. In hrethiam lo a ni maw? Enge hrethiam Helai ram awm zawng zawng hi ka ram ka awp a nih hi. Engti awp thei? Khuai khuai awm lo mi khawngaih chen. Helai ramah hian ka cheng. Helai ramah hian ka cheng. Khua, khua mi ni lo maw? Tuai ni ni le. Lasi ka nih hi. An va han tawi duh tak. Min ngaidam rawh, min ngaidam rawh. Ka kan hawng nghal dawn. Kan hawng. Thianpa hawng. Kawngaihin, kawngaih takin. Khati kha chuan tuna in hre tawh em? Aw, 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 hria. Aw, hria ka hria. Bawltu te pawh hi ka lo ti dai nual tawh tih hria ang che. Engtin, engtin. Min tawngtu te reng reng virgin an awm tawh ngai lo. Thianpa! A video awm mai mai chu Lasi ler aw a nih kha min tawngtu te reng reng chu virgin an awm tawh lo ti khi an kawr kawr te lo in phelh vek tawh eh khitiang tawng te khi chu kan chak ve lawm a thawnthu hi nawi maw Heti heti ka lawm thipa. Eh eh hei khawih chhiat kan ni khawih chhiat kan ni tawh thianpa ka thianghlim tawh lo kei pawh tai Ka lo kal kher kher nia. A van nap fel e, ṭhianpa engtin nge nang i awm ve? A thip. Maw? A thip. A thip. Kal pawh har alawm le ṭhianpa le. A thip. Tawp. An hmel khi Naomi pa hmel hi la siin a virgin a rawn sak ve. Sihhuai ngaw pasal tha pasal tha nawi deuh hmuhnawm ru deuh kan en en man a hlain ka hria ka video milo en thin a ka lawm a video reaction tia zeilo ber ka ni ang tih ka hria ka tihna pawl a rei lo ni kumbar ber ka ni chutih rual erawh chuan zeilo ber nih kha ka tum reng bik lo a ni tih kha kan sawi leh ni seng thain ka hria a video dangah ka inhmu leh dawn eo.